Tun tum chu thil dang deuh hlek inthlir ho dawn ila tuna kan hmuh hi ka pu Pu Zaliana a ni a ka pa pa a ni a tunah hian min la dam pui a kum sawmriat pakua a ni a a chanchin hi han zeh tel ve zawk ka duh a ani hian savawm pahnih a man tawh a chumi a savawm pahnih man chanchin chu ah rawn tar lan ve zawk ka duh a ni huaisen a ngai khawp mai a ka pu hian savawm no tila sum thum deuh thaw hi pahnih a man tawh a a puiin a hruai lai ngat a ni a an lo a a rawn tla chhuak chu silai hman tur a awm mai loh vangin fei khan a khawh ni awm tak a ni a a pui kha tichuan a pui kha a khawh a a khawh thelh a tichuan ah la lo te ah a kal a tah chuan no a lo hruai reng a a no kha a zu man zui mai ni awm tak a ni a. Umm Mizoramah hian savawm a pui awm reng laiin a naute man ngam hi ah sawma pakhat kan awm kher lo mai thei a ni a huaisen thlak a a huaisen hle a ni ani hi ah silai lamah te chuan ah pasal tha viau lo mahsela a huaisen em em a thang kam lamah pawh hian a awk thei viau a ni an hun lai chuan. Tikhan a savawm pakhat man chanchin chu a lo ni deuh mai ta a, tichuan lungpup kan tih Sialhawk ram an ramah khian savawm no tho pakhat a man leh a, chutah chuan a pui pawh a bulah a awm reng a, a pui kha kalsawn deuh hlek hnuah a no kha a zu man leh mai ni awm tak a ni, umm ani hi a huaisen. A chanchin han sawi ringawt atang pawhin a huaisen hle ang tih a rin theih a ah tunlai hian han inzawt ta ila i man ngam ang em inti ta ila man ngam hi kan awm ang in a rinawm loh a ni silai nen pawh hian ah ah kan kap tha ngam lo mai thei a ni savawm hi an tuar a fei em em a ah mihring beih vak an ching bawk si an hlawm zia chu kan hre vek awm e. Ani chuan a pui awm reng lai pawn a no kha a zu man mai ngam a ni. Tianga savawm pahnih man thei hi Mizoramah an van em avang hian sawi tur pawh hi a tam lo viau mai thei chuvangin a inhriat ve tan kan rawn zep tel ve reng reng a ni tihian a ka pu hian hla do te pawh hi a hre teuh a, a pahnih khat te pawh min cham sak tur a ngai la a amah. te pawh ama sawina te pawh inthlir chho dawn chhin teh ang. I khawh thelh chuan a pui chuan rawn chhan che tum e a tum em? A tum pawh ka hre lo chu a tlan tha duh lo va. A pui chu tlan tha duh lo maw? Aw a naute awm vang kha lo niang chu. A naute kha ngaihtuah niang chu ka ti a. Chuan a rawn chhan chu tum em em chuang lo ni maw? A naute chu rak nasa em? Ka than tirh mai phei chuan a ral bik hlauh le. A hnu erawh chuan a rak a maw? Khai rei deuh a chuan. Chuanin a benga i man chuan a rawn hai ve vak vak mai che maw seh tumin. A tum teh reng mai a kut kha rawn leh hawi a kut rawn hah thei lo khan ka dang tlat lo. Huaisen thlak hle mai a tunlai chu nila kan tlan chhe duai duai mai ang a. Tikhan a aw a chak vak lo a hriat a har deuh hlek a mah kawmna tak chu i duh tawk mai ta ila savawm awm an lai hian a puan ven te pawh a tla ni awm tak a ni a a savawm man a ngai bawk si a puan ven kha ngaihsak thei tawh bik si aw seh kha hlawm ve tho si a umm a sazu te pawh a then nawlh nawlh te pawh khan a awm ni awm tak a ni tikhan a mah kawmna chu duh tawk ila. A hla do chham inthlir leh lawk dawn teh ang. Ka sak hi e, mawi mawi e, seu thang e, ki sau thawn e, bang rual e, ka tua fawn e, fawn e, ka thai cherkil e, ti. Sazuk, sazuk hla do maw? Ha ha ha. Rua bang e, sang ta ngai e, kan khua e, zathum val a kah e, thang ngai e, lo thang le thai in run thang rak phiah tu lo. Hla do chapo maw? Khati zawng kha nia Pu Zaliana savawm man chanchin kan thlir ho theih te chu.